My name is Billy. Cái channel Thlir tu zong te in zava in chibai thami ka buk le vek chau ni tuna chuan thil pakhat kan han tilenga chu hai hi ni nakron video ron dale tur hi hi ni apoimo ka ti em wangin le kan zawai hria ta dana thil tha ani ti karina wangin karon ti don ani ka phim khur khop maya tuna ka thil ti tura hian ka thil ti tur chu hei hi ni voina tan chuan Thingkah khotlanga Kohhran Hrangte chanchin tlang pui din Hmun tlang pui ron tar lan ka tum dona hetiang tar lang tur hianin an kangai ka da poimo em ka uluk em ti sual ka hlau hle boka chuwang chuanin Kohhran Hrang secretary te theu nena record fel fai takin kala chuan chumi pialama Kohhran pui hnuaya FD fellowship department an Paul Hrang zinga secretary theu te nena kal le thlap bokani ti kha masain kan soidu vo in chu Kohhran Hrang te chanchin kan hriat tir don ani bermai chu Tawp Thlengin uluk takin minlo en sakle ula comment ngai tele katiang tu lang zong kha chu comment section lampanga kha nang tiklai po in comment le soidu kha ati thei reng ani ti kha kan thredon nia tunda tang re lo tia kan clear ho don ani ole ama saberin kan muang hian BCM Thingkah din Hmun tlang pui te kan han ngai thla ho photanga rilru petakin Thlir tu ten minlo ngai thak sak turin kanin ngen ane kumin hi BCM Thingkah centenary kum alo ni vele tareng maya din Hmun tlang pui te kan han soi don ane BCM Thingkah hi kum sang khat zakwa somhni pali November ni sari khan din ani kumin hi an kumzana ani chu hen kumzana hi ropui taka lom turin November ni saria anin bo sei meka chumi huna chuan hebi kenan saklai mek po hi hontura ti ani bok ane tuna hen Kohhran upa pariat an neya rongbol tu paruk an nei mek bok ane tuna hian Kohhran member hi an vain member zathum somnga le pariat an ni meka chuan hemi hnuaya hen FD Hrang an awm boka chungte chu tuna hian TKP BKHP BMP KNP an ni KNP hi chu Kohhran hnuaya awm kha an ni TKP member hi tuna hian an zavain mi za som panga an ni meka BKHP hi member somriat paruk an ni baptismi papol BMP hi somthum le panga an ni KNP member hi somriat le pali an ni mek bok ane BCM Thingkah hian phakang tokin pathian rong hi an bol thina Kohhran te ti tur le chanvo Hrang te thatakin tun Thlengin an hlen chuak ve thina Kohhran ho te po anin lungrualin thoho na atha em hebikin din na tur konga po hianin Kohhran ho te thoho na le inpek na thuk taka wangin hei chen hi an kal thei ane kha BCM Thingkah
chanchin tlang pui chu han ni tamai sela Kohhran dang kan han pan le zel don ani in lo en zel don nia Thlir tu mi pui ten adot le tan chuan Thingkah khutlanga Kohhran lian ber LKBK Salom local church kan han thleng le to a an Kohhran secretary nen atanga an Kohhran chanchin tlang pui kan han hriat te atangin tuna hian kan soi le don ane kan han kal zel ri phutanga an ni po hi biakin thar din lai mek an ni a kumina hianin Kohhran tin te hi biakin thar selai mek theu kan ni kumina hian LKBK Salom local church in RCC in khom pui an thleng don bok ani ti kha kan hredon nia o tuna an Kohhran dan din Hmun tlang pui an han soyenge LKBK Salom local church Thingkah hi adin kum chu March ni riat sang khat zakowa somriat pahnih kha ni in tuna hian upa som rongbol tu som paruk le committee member pathum te an omme ka tuna hian an Kohhran member hi an zawa e chiarin mi zaruk som panga lai mai an ni a Kohhran member po an thanem khop mai a lai district chunga LKBK church Kohhran lian pathum zinga an tel phang nge ane tuna hian LKBK TP Salom unit a hian member zanni somli pakua an ommeka Kohhran ni papol a hian member somruk pahni ni in an nu pol Kohhran hmeichhe pol a hian za somruk panga an ni a Christian naupang pol KNP a hian member za somni pali an ni a an tam khop mai a hi in record thar bera lekha alandan tunan din Hmun ni mek ani tin kan hriat angin LKBK Salom local church po hi tun thlengin din kum he Kohhran din kum ani atang hian pathian rongbol na nan le aram zau nan Kohhran hoten na satakin kong hrangin rong an bol ve mek zel ani an rong bol na te po pathian in na hriat puya lalpan rong bol le zel na tura ruai sela an thil ti na pathianin vengin ompui sela mal som zel sela ti hi kan tong taina ani heta hian lai ram Isu Krista Baptist Kohhran Salom Thingkah local church ani a assembly target tele kan thriat tur puimo Hrangte helai hmuna hin tar chu ani a update theyang ber zelin helai hmuna hian ti lan thin ani an Kohhran he puidon khop maya sakzo ani huna meu chuan khwalsin veivak temit titlei tu tur le Thingkah khutlang ngei po chei tu tur ani dona chu hun chu khutlang mi puite le Kohhran ten kan ngak hlel le ani ti kha kan thredon ni o khati chin kha LKBK Salom local church Kohhran din Hmun tlang pui chu ni le phot ro se tuna chuan in a dot le tan BCM Peniel Thingkah Kohhran lama kan han kal ve le don ani ole a pathumna tan chuan hei kan ma biakin a ding lu mai saklai mek ani a hei hi BCM Peniel biakin saklai mek ani hei hi an biakin hun engemaw chen atanga an khom na kha ani a Kohhran hoten helai hmun hi an la mang tangkai hle a biakin thar le
ro pui tak mai biakin thatak mai an din meka an din vat theinan Kohhran te poin nasa theng berin sum le pai hmang te le tha le zang chutiang chuanin nasa takin nan thok ve mek ane hi BCM penial biakin chu ni a overin hi han soi kai tel ka du chu BCM penial Thalai Christian Paul penial unit din kum akum somni pahni na alo ni tareng maya dam taka pathianin he hun lom tak mai roi thleng hi Thalai Christian Paul penial unit te lompui em ane zana hian dei ming hian zanin khom na nei tura ti ani bok ane biakin chung hi han lut ila hian biakin chung ani a biakin hi arei ve deuh to awangin hlui ve to em maya biakin thar an din thei huna meu chuan sak zo huna meu chuan engkim a thar vekin ti ani to don ani tuna hianin BCM penial Kohhran din Hmun tlang pui kan han ngai thle zui don ani BCM penial hi January ni somni pasari sang ni le pahni kumkhan din ani a tuna hian upa panga nei meka rongbol tu panga bok an nei meka an vain upa le rongbol tu te bel khom hi mi som che an ni kanan khar lokang e chuan Kohhran member zat hi tuna hian mi zanni le pariat an ni meka chuan hnuaiah TKP, BKHP, KNP, BMP te khan ombok ane tuna hin BKHP member hi vain mi somli paruk an ommeka KNP somnga an ni a TKP member hi an lo pung to khop maya zanin in khom na hian member thar lom lo tur an nei nge ane tuna hian mi somriat pahni an ni tin an pa Paul baptist mi pa Paul hi achia kha an soi theilo na chungin kan ria dan chuan member somni pali borvel an ni mek ane BCM penial te pathian in ruai zela pathian throina in tun din mun hi an thleng thei ani a pathian throi om thei tur point pathian du dana kan om masak phot angai ane pathian du dana om lo de chu pathian in ruai ani lova sual in ruaya sual rongbol an lo ni mai thina ani ro chu pathian rongbol pathian in rongbol tura a ser ran pathian ina adu dana rongbol tura ati pathian du dan chawa rongbol ani wangin tun tlang hian pathian ina ompui renga pathian in rongbol le zelna tura po thwai sela penial Kohhran te po hian hei aina sajok hian mason jok hian he kum thara hian pathian rong bol sela ti hi kan du dan le kan tong traina ani ti chin kha ni le phot mai sela to bernatan PCI Presbyterian Church of India Thingkah Kohhran kan han tlo le don ani achak lopa hian oma achak lowa chu kan han tlo le don ani Thlir tu mi puite in mit atlei ngai ka ringa chin che tur tam tak le riat lo riat pha tak tam tak po kan nei ngai ka ring ani ole kal zelong ole tober tan chuan hei PCI local church bikina kan han kal le dona nei lu tu ka tanga lak thei don lova achan chu hei gate hi
an lo kal thap thina Kohhran ho ten program kan hmang te ni lo chuan he tianga rin om taka thil ti hi Kohhran za na Kohhran ho te ti tur reng ani a biakin ven him hi na sa thayang bera kalpui turin achan chu tun lai khowela chuan kan Mizoram Hmun ngai a po hmun tam taka biakin suwa sam le ti chhiat hi na sa to em maya ring tu terama hian a tiang thil la thleng fo mai hi apuina za thak em thina ni tiang thil hi thleng to lo sela kan du khup mai pathian poi soina lian tak ani o tuna kan han soi le ngal anga Presbyterian biakin hi amoi khop maya Thingkah Kohhran bika chuanin amoi pu tak te zinga mi ani tuna an chanchin an din hmun tlang pui te han soila Presbyterian Church Thingkah hi tuna hian adin kum hi September ni sari sang khazako somko pasari khan din ani ka pian kum chi ani hi tuna hian kanin rual chi don zel tina nia tuna hianin kumina hian kum som ni le pasari na mang ve mek don ani silver jubilee po an lo lom hial to tina ni chu tuna hian an Kohhran din hmun tlang pui te han ngai thla ila tuna hin Kohhran upa panga tual upa pathum an vain pariat an ni meka Kohhran member za somnga pathum ni in Christian Thalai Paul unit hian member somli pali an meka Kohhran Pavalai Paul member somni pathum an oma Kohhran Meiche Paul hian member somli pathum an mek bok ani an KNP member zat ero chu record fel fai tak om lo van kan soi thei lo ani khat chin khan ni vele maya ani po hi pathian thoina wangin kumsom hi par sari lai mai an local to ani pathian an rongbol tu te hi akal san ngai lova an rongbol na hi Hrang thina ni ti hi hei helai tang poina thiat em ani pathian rongbol hi hlok lak em pathian rongbol tu te tak chu pathian in a hoisan ngai lova malam panen an kal zel thina ni ti hi he Kohhrana po hianin achiang em bok ani anni po hi pathian rin chana ke pen zel ani pathian rin chana ke an pen zel theinan du sakna sang ber kan hlan bok ani ole khatichin kha Presbyterian Kohhran Mizoram Presbyterian Kohhran din hmun tlang pui chu ani le ta voina kan ti lan thei chin chu kha ni Thlir tu mi pui zong te ta na thubeng war thlak le chin chia ta na poimo tak te ani hlom ani ka channel min Thlir sak tu te zong in zawain choi tui mang tha vek ule